Exodus bung 29. Tin, puithiam hna thawka ka rawng an bawl theihna tura anmahni tih thianghlim nan an chungah hetiang hian i ti tur a ni. Bawngpa tuai pakhat leh beram pasawisel bo pahnih nen, chhang dawidim tel loh nen, chhangper dawidim tel loh hriaka chawhpawlh nen, chhangper pan dawidim tel loh hriaka chulh nen i rawn la tur a ni. Chhangphut dip tak chi in i siam tur a ni. Chung chu fawng pakhat a dahin fawng chawpin bawngpa leh berampa pahnih nen chuan i rawn keng tur a ni. Tin, Arona leh a fapate chu inbiakna puan in kawngka bulah chuan rawn hruaiin tuiin i lo sil tur a ni. Tin, silhfente chu rawn lain Arona chu kawr nen, puithiam kawr fual nen, puithiam kawr nen, awmbel nen hak tirin puithiam kawr hrenna them thiam taka tah chuan i hreng tur a ni. Tin, puithiam lukhum chu khum tirin, lukhum chungah chuan lukhum thianghlim chu i khum tir tur a ni. Tichuan hriak thih mi rawn la in, a lu ah leiin i thih tur a ni. Tin, a fapa te chu rawn hruaiin kawr i hak tir tur a ni. Tin, Arona leh a fapa te chu kawng hrena hrengin diar i khim tir tur a ni. Puithiam nihna chu kumkhua atana ruat ngheh tlatin an chang tawh ang. Chutiang chuan Arona leh a fapate chu i ti thianghlim tur a ni. Tin inbiakna puan in bulah bawngpa i rawn la tur a ni. Arona leh a fapate chuan bawngpa lu chungah chuan an kut lo nghat rawh se. Tichuan inbiakna puan in kawngka bulah Lalpa hmaah chuan bawngpa chu i lo talh tur a ni. Tin bawngpa thisen chu lo la in maicham ki te chu i kut zung tangin i hnawih tur a ni. Tin maicham bulah chuan thisen chu i leih bo vek tur a ni. Tin a kawchhung thau zawng zawng nen, a thin tuam tur rang nen la in maichamah chuan i hal tur a ni. Bawngpa sa leh a vun leh a ek erawh chu daipawn lamah i hal tur a ni. Chu chu sual tana hlan a ni. Berampa pakhat i rawn la bawk tur a ni. Tin, Arona leh a fapa ten chu Berampa lu chungah chuan an kut lo nghat rawh se. Tin, Berampa chu lo talin a thisen chu la in maicham chung chu a velin i theh tur a ni. Tin, Berampa chu i chan tur a ni a. Tin, a kawchhung leh a ke te chu silin a sahrang te nen, a lu nen i dah tur a ni. Tin, Berampa chu a pumin maichamah chuan i hal tur a ni. Chu chu Lalpa tana halral thil hlan a ni a, Lalpa tana meia hlan rim tui chu a ni e. Tin Berampa pakhat i rawn kai leh tur a ni. Arona leh a fapa ten chu Berampa lu chungah chuan an kut lo nghat rawh se. Tichuan Berampa chu lo talin a thisen chu la in Arona beng ding lam tlangah te, a fapa beng ding lam tlangah te, An kut ding lam zungpuiah te, an ke ding lam zungpuiah te i tat tur a ni a. Tin maicham chung velah chuan thisen chu i theh tur a ni. Tin maicham chunga thisen leh hriak thih mi chu rawn la in, Arona leh a silhfenah te leh a hnena tel ve a fapa te leh a fapa te silhfenah te chuan i theh tur a ni. Tichuan amah leh a silhfen te leh a hnena tel ve a fapa te leh a fapa te silhfen te chu tih thianghlim an lo ni tawh ang. Beram pa thau nen, a mei thau tak nen, a kawchhung thau nen, a thintuam tu rang nen, a kal pahnih leh a bawh tu thau nen, a bawp ding lam nen i la bawk tur a ni. Chu chu tihhranna beram pa chu a ni si a. Tin fawnga chhang dawi dim telh loh Lalpa tana chhiah mi chu chhangper pakhat nen, chhangper hriaka chawhpawlh pakhat nen, chhangper pan pakhat nen i telh tur a ni. Tin chung chu Arona kut leh a fapate kutah chuan i dah vek tur a ni a, Lalpa hma a then thil hlan atan i then tur a ni. Tin an kut ata chu laksakin Lalpa tana rimtui atan maichama halral thil hlan chungah chuan i hal tur a ni. Chu chu Lalpa tana meia thil hlan a ni. Tin Arona tih hranna beram pa ir awm chu la in, Lalpa hma a then thil hlan atan i then tur a ni. Chu chu i chanvo tur ni rawh se. Tin Arona leh a fapate puala tihhranna beram pa ir awm, then thil hlan leh chawikan thil hlan, a bawp then tawh leh chawikan tawh chu i ti thianghlim tur a ni. Chu chu Israela thlahte laka kumkhuaa Arona leh a fapate chanvo tura ruat a ni ang. Chu chu chawikan thil hlan a ni si a. Remna thil hlana an inthawina te zinga Israela thlahten an chawikan thil hlan tur chu a ni ang. Lalpa tana an chawikan thil hlan ngei chu. Tin Arona silhfen tih thianghlim te chu a hnuah a fapa ten an la ro chung zel ang. Chungte chuan an inthuam a, hriak thih leh tih thianghlim an nih theih nan. A fapa a aiawha puithiam hna thawk tura ruata chu hmun thianghlima rawngbâwl tura inbiakna puan ina a luh hunah ni sarih chhung chu inthuamin a awm tur a ni. Tin tihhranna berampa chu rawn la in a sa chu hmun thianghlimah i chhum tur a ni. Tichuan Arona leh a fapa te chuan berampa sa leh fawnga chhang per te chu inbiakna puan in kawngka bulah ei rawh se. Tin chung inremna thil anmahni tihhran nan leh tihthianghlim nana hlan te chu an ei tur a ni. Amaherawhchu thil thianghlim a nih avangin midang zawngin an ei ve tur a ni lo. Tin chumi tih hran nasa emaw, chhang emaw chu a tuk thlenga a bang a la awm chuan a bang chu meiin i hal ral tur a ni. Chu chu thil thianghlim a nih avangin ei tur a ni lo ve. Tichuan thu ka pek zawng zawng che ang hian Arona leh a fapa te chungah chuan i ti tur a ni. Ni sarih anmahni i ti hrang tur a ni. Tin, nitin sual hlan inthawina sebawngpa inremna turin i hlan tur a ni. Tichuan inremna i siam hunin maicham chu i tifai dawn nia. Tin, a ti thianghlim turin hriak i hnawih tur a ni. Maicham atan inremna ni sarih siamin i ti thianghlim tur a ni a, tichuan maicham chu thil thianghlim tak a lo ni ang. Maicham dek apiang chu a lo thianghlim zel ang. Chutichuan maicham chunga i hlan tur chu hei hi a ni, Nitin kum khat tling beram no pahnih zel. Beram no pakhat chu zing lamah i hlan tur a ni a, beram no pakhat chu tlai lamah i hlan tur a ni. Beram no pakhat hlanna ah chuan chhangphut dip tak, efa hmun sawma thena hmun khat, hriak sawr hin hmun li a thena hmun khat nena chawhpawlh i telh tur a ni a, In tur thil hlan atan uaiin hin hmun li a then a hmun khat nen. Tin beram no pakhat chu tlai lamah i hlan tur a ni a, chu chu zing lama ei tur thil hlan dan ang leh in tur thil hlan dan angin rimtui Lalpa tana meia thil hlan atan i hlan tur a ni. Chu chu in thlah te thlenga inbiakna puan in kawngka bula Lalpa hmaa halral thil hlan fo tur a ni ang a, chutah chuan a be tur che in ka lo kal thin ang. Israela thlah te pawh chutah chuan ka rawn be thin ang a, tichuan puan in chu ka ropuina a tih thianghlim a ni ang. Tin inbiakna puan in leh maicham chu ka ti thianghlim ang. Arona pawh a fapa te nen ka tana puithiam hna thawka ka rawng an bawl theihna turin ka ti thianghlim bawk ang. Tichuan Israela thlah te zingah chuan ka cheng ang a, an Pathian ka ni ang. Chutichuan anmahni ho zinga ka chen theihna tura Aigupta rama ta hruai chhuaktu Lalpa an Pathian chu ka ni tih an hria ang. Kei hi Lalpa an Pathian ka nih hi.